Thingtlang mite eizawnna Rozgar leh Ajivika Guarantee Livelihood Mission kha kha a ni ta a ni. Kan ei bar zawnna leh kan nunkhua hmasawnna tur ang tura mission kan scheme an rawn duan chhuah a ni a. A hma khan MGNREGS a inti a, guarantee, job guarantee ang chi kha a ni a hma kha chuanin khulam vai ramah khuanin hnathawk tur hian an rawn induang chhuak a. An kawtthlerah te hian an thu nghuk mai a ni hlawhfa niin beisei hi an hnam te an eng eng emaw an phuak puak phurhna thil vel hi an rawn lek chhuak thin a, khang ang kha ni leng leng a hna hmu lo hi an tam em em mai a, ei tur kha an nei bawk si lo va, khatiang ang kha khatiang ang te chaw ei tur ei bar tur an hmuh theihna atana he scheme hi 2005 khan central sawrkar ina a rawn buan chhuah a ni a, a tha em em a, mi in ei bar hmuh nan te pawh an hmang a, amaherawh chu kan han hmang a, corruption kha loop holes hemi kua corruption luan luh theihna tur kha a lo tam em em mai tih kha hmuh chhuah a ni a, Aadhaar base kha a ni lo a ni a tirah kha chuanin job card lem kha Aadhaar khan chhungkaw Aadhaar hrang hrang te kut zung tang in job ih mihring lem tih thei miah loh khanin mihring lem siam thei miah loin NDA sawrkhar a lo pian khanin Aadhaar kan hmang ta a ni. Kan PM Modi kaihhruai sawrkhar a lo pian chhoh khan Aadhaar kan hmang chho ta a. Chu Aadhaar base ah chuanin mihring lem a awm thei lo a, job card lem te, zirtirtu lem te, thil lem zawng zawng kha a rawn paih bo ta a ni kha ih Aadhaar base pawisa inpekna hmang khanin chuanin an han chhut tak tak khanin vaibel chhe tam tak kha eirukna a lo awm nasa em em mai a, e khai hei hi NAREGA kan tih hi National Rural Employment Guarantee Scheme hi pawh hi ennawn a ngai a ni an ti a, a inkaihhruaina te pawh ennawn chho zeuh zeuh a ni a, tunah chuanin Vikshit Bharat 2047 India hmasawn India tunah hian developed Developed country kan tih chu khung European country te America te a ni. Khutiang ang khuan India, India hi developing country kan ni a, hmasawn mek, hmasawnna chak taka kal mek kan ni a. Kan ram in, kan ram India ram a hranpa inrelbawlna kan neih kum za lo tlinna tur 2027 ah hianin India ram hmasawn, hmasawn India, developed India kan ni tur a ni tiin department hrang hrang hi an inbuatsaih mup mup a ni. Tunah hian Mizoramah ngei pawh hianin officer te hian sawi duh se chuanin kan central party, kan central party hruaitute, central a sorkar hruaitute hi an va han pui rem rem tak em. India ram hi hmasawn tir min va han Tum rem rem tak em tih hi an rilru hian an sawi mawlh mawlhin ka ring. Amaherawhchu sorkar hnathawk, government service, government servant, sorkar babu an ni a, sorkar that zia hi sawi hluah hluah an tan a rem lo va. Sorkar hnathawk hi an awm mai mai tir tawh lo va, scheme te pawh hi tia a hminga budget ei thla duak ang ngawr ngawr ang kha tha an ti tawh lo a ni. Chuvang chuanin he India ram hmasawnna atan leh India rama kan budget, Mipuina kan thawhkhawm, budget kan tih hian kan sawi fo tawh angin mipuina kan thawhkhawm a ni a. Tunah hianin Vaibelchhia nuai khat singa sangkhat 202 nuai hlir nuai hlir singkhat sanga za nuai khat singa 2002 hi ni za inhlawhna atan an han ruahman ta hem mai ni. Kha kha han ngaihtuah ula, Mizoram budget ringawt pawh Vaibel chhe 10,000 leh tlem a ni mai a, ni za inhlawhna budget ringawt pawh Vaibel chhia hlir nuaih chuang a ni ta. Chuvang chuanin he India ram hmasawnna budget hi hei hian a ei nasa a, a ei nasat ang bawk hianin enhance Tih hmasawn a ngai a ni he scheme hi, he scheme hi ennawn a ngai a ni tiin mithiam ten uluk takin Niti Aayog hemi Planning Commission kan tih hmasawnna zawng zawng khaikhawmtu Niti Aayog a mithiam rual ten an han ngaihtuah a, a hming pawh kha Employment Guarantee chaw nei lo te chawhmuhna tur scheme ringawt ni tawh lovin hmasawn India chawhmuhna ni bawk. Livelihood ni bawk. Khatiang ang khan a scheme kha mawi deuhin an rawn duang lut chhuak ta a. Chuvang chuan a sawi awlsam nan BBG, Ramji tih a ni ta a ni. Congress te leh party dang ten Hindu Pathian Rama hming lamna a ni e tih te pawn han sawi mah se la. A tuma tak kha chu Rozgar Mission, Livelihood Mission a ni tih ah khan hria ila. Chuan he scheme ah hianin a hmain kum khatah ni za kan inhlawh a, hei VC te kan nia tlangpuiin thla khatah hianin ni sarih te, ni 12 te kan inhlawh thin a ni. Khel loin thla tin mai kha hna kha a rawn chhuak bur bur thin ta. Kha kha a scheme an lo duan dan a ni a. Tunah erawh chuanin kan thlai chin hun te, lo hal hun te, buh seng hun te, khatiang ang khanin work calendar kan lo nei ta mahni state milin. Khami work calendar mil khanin he hna pawh hi chawlh te pawh kha kum khatah khan ni 60 chawlh te pawh kha a awm thei tawh tur a ni. Farmer te inhlawh hman lek loin an awm ve a tih te a ni a. A ni reng bawk a, tunah hianin ni ze inhlawhnaah hian a nih tur ang angin a nih tur angin kal ta ila, umm inhlawh hman lo hi kan tam thin a ni. A chang chuanin VC te pawh hianin aw le zavai inhlawh i ti ang u, tun tum chu kan zavai hi thawk chhuak ang u tih te pawh kan han nei ve tho a, khang hunah khan inhlawh hman miah loh te pawh an awm ve thin a. He scheme hian khatiang ang te pawh kha a rawn siam dik ta a, ni za ngawr ngawr kan target thin a te pawh kha ni za 25 lai mai ah a rawn dah a, entirna ni 60 kha chawl mah ila tlema awl awl thawn deuh lai October thla angah khanin tunah hianin mi tanky te tui dah khawlna te mi vawk in te mi ar in te Terrace laih te, kan khaw chhunga kawng chhun te ni zeinhlawhna hnuaiah hian kan thawk thin tlangpui a. Khami work calendar ah khanin mi tanky siam kha entir nan ih kan khuaah chuan tanky siam hi chang chuanin ni khatah ah sorry thla khat inhlawhna ah khanin tanky 15 siam te a lo chhuak ta. Khang ang kha tanky 30 pawh siam dawn ta ila October thla aw len lai khanin thla khatah khanin Ni khatah kan hlawh zat chu cheng 281 a ni ta a. Keini khuaah chuan job card kha zali vel a lo awm ta. Job card zali a lo nih khanin ni 20 hi tun thla chu Falkawn khua hi inhlawh rawh se pawh a tih theih ta a ni. Hetah hian he scheme ina a duan tha deuh mai chu saturation based planning an tia. Kha khuaah khanin hmasawnna famkim thlen tur khanin e he mite hianin helai pitar te, helai hmeithai te hianin sep sorry tuikhawlna hi a la nei miah lo mai a, tui hi a la chawi tau tau mai tih te pawh a lo ni thei ta. Kha kha khuaa water storage system Va ti famkim a va ti saturation thleng tur khanin he khua hi i i englo bik teh ang u, tun tum chu hemi zat hi inhlawh sela, tanky hi vaiin pe ang, vawk vawk vulh hi uar rawh se, vawk vulh hi an vaiin vawk in sakna hi dawng rawh se tih te kha a lo awm ta, vawk in pakhat sak nan cheng nuai khat vel te a lo thleng ta, chutiang bawkin tanky siam siam nan cheng nuai khat vel a lo thleng thin ta a ni. Kha kha scheme, he kan scheme neih thar hnuaiah chuanin khang pawh kha a leng ta vek mai ni. Huap zau deuh mai mitin mamawh ang hisap tur khanin he scheme ropui tak mai India rama kan ei barna scheme chu an rawn duang chhuak ta a. Tunah hianin National Rural Infrastructure Stack an tia, kan khua theuha kan mamawh ang te hi tunah GPDP, Gram Panchayat Development Plan, min siam tir ta, kha kha hetah portal ah khan an rawn an rawn thun ta, central ah khan kha kan hmasawnna ruhrel kan mamawh ang hrang hrang kan dah kha an lo nei vek ta a ni, dashboard ah an lo nei vek ta. India ram hmasawn tur khanin kha hmasawnna tluantling hetah Lawngtlai District, Lunglei District ah CADC pawh ni se kan dashboard atang khan Khawi hi nge an achieve tawh? Hmasawn India ni tur hianin a vaiin hma kan sawn em tih kha dashboard atangin an lo en thin dawn ni. National Rural Infrastructure Stack an tih atang khanin khang ang avang khanin tun scheme hi tun ang lai technology lo thang zel AI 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 stage ah kan awm tawh ta. Chu mi chu mi ang zel chuanin he scheme pawh kha an rawn her rem ta a, an rawn her mil ta a, an rawn a radio frequency kha a rawn her dik chho ta tihna a nih chu. He scheme hianin a hma a fel lo awm ang thei zawng zawng kha an rawn ti famkim a, amaherawh chu Congress ho siam Narega te kha a tha lo lutuk a, tunah khan an thlak lawk lawm tih pawh a ngai lo, a hun lai khan an lo hmu famkim bik lo va. Tunah hian mihring kan fing tawh a mi kan lo thang chho zel a, zirna pawh thang zel a, chumi an fin ang zel, kan fin ang zel chuanin an rawn her rem a, inher rem thiam Ti danglam ngam hi mi huaisen te a ni. Thenkhat chu scheme hmasa te vangin an han ti tawp hmawk ang chi te pawh awm ve ta. Khatiang ang ni lo khanin keini chuanin an han her rem ta chauh ang a ni a. Chuvang chuan he scheme ah hianin engmah hlauh tur leh venthawn tur a awm lo va, a hmingah buaina a awm lo va, a lam pawh a har em em lo va. Hei hi mipui tana tha tura mithiam ten an rawn duan a ni a. He scheme ah hianin water security, Tui a kan into delh theih nan te, rural infrastructure hmasawnna tluantling kan neih nan te, livelihood related infrastructure te chuan entir nan mitigation of extreme weather events an ti ta nikum hmasa. Nikum hmasa ah khanin Cyclone Remal, nikum ami kha, nikum hmasa Cyclone Remal kha a rawn thawk ta a ni. Khatiang angah khanin ni zainhlawhna kha kan hmang mai thei lo ta a ni. Khatiang a lo thlen khanin he scheme chuanin a tul anga ni zainhlawhna pawh kha hmang bawrh bawrh thei turin kha a danah khan Act ah khanin a rawn duan chhuak a. A Act ah khan a bung leh chang tak kha phone a ka en avang khanin ka hmu ta mai lo va, thil tha deuh mai Ka hmuh pakhat chu material component kha tunah hian material component kan tih kan tih chu ni zeinhlawhna khan cement te suahdur te a material lei ngai kha a awm ta a, kha kha ni zeinhlawhna nena kal ho tur a nih lai khanin a kal ho hlei thei lo va, central atang pawn eng emaw system fel tawk lo te a lo awm ve a, a pawisa kha a hran pan rawn pek thin avang khanin contract type in a kal thin a ni, kha contract type kha he He Act tharah chuanin khang material lei departmental work vela an lo thawh thin, departmental work lem lem, department ina eng nge ni departmental work anga lang party worker te an lo thawh daih thin ang kha. He scheme ah chuanin hetah Gram Panchayat, VC te, Village Employment Council te khanin a procurement material lei te pawh kha an thawk tur a ni. A intia mahse or chu intia VC kha Power kha a pe hnem em em a ni. Chuvang chuan Thlantlin VC te, Village Employment Council, Village Employment Council chu VC te bakah ni zeinhlawhna puitu atana sawrkhar ina inrelbawlna a duan Council a ni a. Chu Council te nena mipui tana tha thei ang ber duang turin he scheme hianin a rawn empower a, thuneihna lian tak a rawn pe a ni. Sawi ang khanin. Ni 25 kan inhlawh thei tawh dawn a, thingtlang mi tan chuanin a hlu tak zet a, ni za kan inhlawh pawh hi an tan a hlu a, han chhut ula 281 ni khat daily rate a ni a, ni khat a nih chuanin 20 sang 30 dawn kha kum khatah an account ah khan a lo lut ve dawn a ni a, ni 25 kan inhlawh phei chuanin 40 dawn pawh a ni hial maithei a ni. Chutiang ang chu Central sawrkharin kan account ah min rawn thun sak dawn a, ration lak nan te, Naupang ei leh bar han lei nan te he scheme hi a tangkai tak zet zet a, ih tawp ber na tan chuanin kan sawi leh duh chu a hma khan sawi angin chaw hmuhna atana scheme a ni a, tunah chuan hmasawnna tur hei kum leh kum kha leh chen 2015 atanga kan lo hman tawh chu a ngai nger nger nget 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 chaw hmuhna food food guarantee ringawt hi chu a fuh tawh lo ve. Hmasawnna tluantling, livelihood, hmasawnna khami tur khanin tui te, infrastructure hrang hrang a nih tur ang a nih avangin a hming nen te pawh hianin i her rem tawh ang u, i thlak rem tawh ang u, VBG, Ramji i tih ang u, he scheme hi, he scheme ropui tak mai hi hmasawn leh zual kan neih nan, Vikshit Bharat, hmasawn India kan neih nan i her rem ila, i siam rem ang u, hmasawn India i ni ang u tihna a ni e, ka lawm e. A ngaihnawm hle mai Pi Tete-i kan lawm e.